zena chuan voxarep kan siam le dona voxarep hi kan chum top don nei he voxarep hi ning sen voxarep ania delhi a chuan voxarep tui ber pol ka voxarep ei to chuan tui ber pol ania ning sen kan mel shet nu chuan hei mizoram voxarep ang chi po hi kan ngai vak to lo ni I ka siam dan tur zu ka chum top dona apc lian dawa claiming ka chante nga ka tel tur chu hei ka chuang er deuh setanga purun var hi ka telanga chuan I kan chuanga amin nuwa an tram hi kan thlau to ni chu zong chu ni to ni siam har vak don lo tuna kan lo chanang tihian chan ngai lo in tihian arima chuak to thowa hei kan du tok don tihian kan tia chuan hei kan an tram tel tur hi I Kashmiri rai an tia I in lama khan kan hu ve ching ka shelo tiang hi chu I abul te poi anau em a ei thei veka abul hi ka pai hnem thina an tram ka siam hian ma se hei chu pai vak po ngai lowa tiang an chum deuh top don ni amin nuak thak tur ani ta tiang so hi kan ingredients tur ania chi ka tilang tel lawa chu song chu ni ka man don tuna kan siam tran don ni mizo ku kar ngatin kan siam don kan lo chuang ang bel ti chuan voksa ka kan thla kang voksa hi tlem ka eranga chumi hnuwa purun var hi ka thlak don ni I purun var kan lo thla kang in er deuh to a chuan kan chokanga purun var rim hi aron nam ve deuh kak don ni chuan chi kan telanga chuan tui kan lei chuang kan an tram tel tur ani wangin chi kan tel hnem deuh nga chuan tui kha tuna chuan kan tui leite alo so bur bur to kan chi nanga chuan gesi kan ti hiamang chuan kan ul cher cheranga amin to om vela kan va hong lenga an tram hi kan thlak don ni tuna da kar khat chuang kan chuang to a amin to a an tram kan tel don ni nên anh cầm cắn tê lăng á anh chăm mi chút mi sống về là min mẹ anh xin lên á chỉ khán anh chuông lại tôi nè ô lẽ tôi nào cho lâu min tổ min tổ á min tổ nè ô phẳng thật lâu ô phẳng tuy đồn lẽ nè ấy cũng là tan kia không chuan ấy mà giống cho con xin lại sướng rồi anh chuang mấy bộ cái tuna kan lo ei tran do nanga hei voxarep chum khanita bu voxa tui zong tra mu bol voxa an tram cho voxa tui zong tra mu bol tuna kan lo ei tran ang
Sorry. Cái phía mình có lờ mà. Nó thật cái boleh tu kedua bak lah. Dấu trắng mũi kedua anh thật. Ini ver. Cái dấu sẽ bao nhiêu là cái là sai. Dấu trắng mũi.